Hola kan huang hian biakin chung hi hian a hnok nuai mai a chuan capsuna khian kan chhiak chuan voin date ni somni pahnih thlakua sang ni le somni pahnih tlai dar nga le mi somni pm vel khan naupang pakhatin Mizoram UPC dortlang mel nga biakin chu suasamin thil emaw ati chhia ti kan hmu thei a tuntumah hian biakin han sui sak du chu awan rap thlak ve mole kan ti mai thei ama ro chu biak in lo sui sa to le tiang hi mi pakhat testimony ni mai chu a sui ka ngai thatwa chu ta chuanin mak ve deuh mai chu khatia biakin kan han suwa samhan ke mani hin thamuan na omani an ti ve tat mai ni tuinga biakin sui sak tio tu chu zo ngai le vin chana kan kha sa ve ka nga khatianga biakin an sui sak khanan mani khan hei nuam ti na ha dam na thamuan na kha omin an khetlat mai ni tin nge chu tiang chu do ni thei ti hi ngai to tham tak mai ni a tun tu mai hian khi a sei sa tun ron ti no pang pakhatin an ron ti mai a no pang kumtling lo la ni mera engma a thala ka ni mo a chan chin han khre zui na tu engma thanglan ani lem lo wa chu wang chon kumtling lo la ni nge tu ngai ani ya lo kin ve dan me mai ni chu nu le pa te hian kan khre tu chu kan soi dei teang kan fa te kan nau te hi eng tiang takin nge kan enkol thrin ti hi ngai tu tai la kan nam nul viavem kan fa te kan da sial lem lovem chu mi testimony ka ngai thak chu a khatiang anga a theina chan ba pakhat chu ama khan hei tangkai lo mo hoi san deuh riau tangkai lo na be ka chu nuna hian tangkai lo ria va in khriat na anei ani chu chuan khatiang kha tit khatiang ti du tu khan a ti ka ta nei kan ti theng chu kan fa te kan tu te hi kan fak thui nem an tangkai na zon te hi an beng khriat la hian suin kan fakin an mani puna ke ka van tangkai ve tak o tia an mani an in chuan ve theina tur mo hei chapo ni lovin ka poimo ve ni ka tangkai ve ni ka nu le pa te ka chung ta tan hen ka tangkai a inga mo tak sial na ka nei ni chu tiang anin ngai theina tur chuan kan fak thui nem nge nia kan haw renga ta thil ti sula piang kan hawa tangkai lo ti ke chu ko tangkai lo thi dei zo kila ti na tur khopin an mani kha chong kam kan che thrin ti ka khela ti kha han ngai to tai la kha kan fa kan na wa kha alo tangkai lo tak vio le pon mai the lo lak lo vio pon mai the ama ro chu mi khing hi fak na hian thila ti thei khop mai a to phak nan si pai pakhat chu adiu ti na hian amu thu zia maya chu an hawa an hrema ti khan ati dan chu tin reng khan an tia asim thei lo no mu thla thrin ani ni chuanin an ho tu pa thang han ni aron vil nu po khan lo mu thule a thrian te hon ti nge nom lo hi chu ti dan chi rang khan to an ti to an khem to chu wang dam ba na ngai ni hi ban nge ngai to ti khan an soi ni chun ho tu pa thau chu na ngai to wanga ani le in ngai dam toy ma tia an lo la ngai dam ho lo mai chu ta chuanin chu pa bang nge tu ngai ngai to chu an ho tu pa thau chu na ngai dam ta mi amai chu pa lom na tuk chu mak ti box si kha ma khan hei phur thakna ti mai tiang motivate ta ton lai tong kam tak chuan chuan thada wing ka diu ti tuang ram tan thada king ka nun na ka hlan tuang tin ain tia ma thi tlangin ram tan anun na chan ani an ti ani chu tiang do chuan kan lo an lo lak lo viau fak lak lo viau an lo ni pon dot ni si levin an thatna tur lai han zon sa kha pham khanin an ma ne sial na ka tangkai ve ni tina thinlunga pe theya chu tiang ni lo chon tangkai lo nen khre tul chuan suan lam pangan ona ti chuanin hei tangkai lo enga mo reu ni anin khret lai khan ki tianga an han che tan han suwa sama bekin ten han suwa som khan an lung oi ta ni enga mo ve reu mi attention mi mit la ta reu khan an khria sitana ani dog men chu setana lungan han ti oi khanin amma ni khan dam na hom ve tat mai ni chu wang chuanin kan fa te kan no pang te kan ankle dan hi kan pa ta ka pathian thu hul chiam bai ha chiam hau chiam lamani lowa an nuna hian kan da poimo ni ti hi kan lan ti ram ti te khangai to tai la thain ka ria hemi ka mu hianin he thala ka mu yan chu ka thinlunga kon lang zuk mai a kon sel ve mai chu ni